Biak hona sipai ten kan nei thei hi a ropui ka ti a, a lawmawm tak meuh a. Pathian hi a tha a ni. Pathian hi a tak a ni a, thawnthu a ni lo a. Kraws a Isua thihna pawh hi thawnthu in hman chhoh mai mai a ni lo a, a tak ngei a ni. Sinah kan Kohhran ten Matthew siam khan keini pawh Israel ram sang nih pariat tum khan an kal a. Israel ten an ram an ngaih dan te kum tam tak kum za tam tak an zan a, khawvel ram dangah an chhuak a. Jerusalem ah ngei kum leh ah chuan Pathian lut hmang pawh a awm an ti reng a. Chu chu kum tam tak an ti thei lo a. A tawpah 1948 atangin tihpuitling a lo awm leh mai a. Pathianin Israel fate a hruai dan leh a enkawl dan hian Pathian hi a tak tak a nih zia leh thil awm ngei a nih zia hi a ti chiang a ni, an ti thin. Chutiang chuan Vawiinniah hian kan Pathian biak Isua Krista kan tuar ai min tuarsak a kan aia hi a hi. Limlawi taka biak chi a ni lo a, puithu tak. Chumi be tura a pen nia laia lo kal khawm thei a kan awm hi kan hmuh ang nei. A lawmawm, lawm tur kan ni, hlim tur kan ni. Commissioner Lalrinpuii hianin hlimna tawp chu lam a ni a ti thin a. Kan lawmna, kan hlimna kan lantir theihna tawp chu lam a ni ti thin a. A dik khawpin ka ti a, kan hlim a, kan lawm a. Kan nui a, kan zai a, kan lam thin. Vawiin hian tuarna ni mahsela Kohhran thenkhat chuanin kawr dum ha inkhawm tur an ngai a, hei Thuampuia hun ka nei a ni zan atang khan chawhma inkhawm kan va hmang a, ban a rawn tlan haw thei a, kalkawngah inkhawm bang a zawk teuh mai, kawr dum ha deuh vek an ni. Chuti zawng chuan an lan tir. Keini erawh chuan kan lawm zia entir nan a var kan ha ve thung a, in ngai ta ila. Vawiin kan tan hlimna ni, lawmna ni, Isua kan tuarpuina ni a ni tho chungin hlim taka, lawm taka Pathian kan biakna ni a ni. Amaherawh chu Krista tuarna te hriatpui tur a awm kan ni tih inhmuh ila. Pathian thu ngaithla hi. Chanchin tha Johana ziak bung 15 khan. Zang 28 atangin chhiar a ni. Chumi hnuah chuan Isua'n thil engkim tunah a kim tawh tih a hria a. Pathian leh ka thu kha a thlen nan ka tui a hal e, a ti a. Chutah chuan bel pakhat uaiin tura khat an hung a. Chutichuan sponge pakhat chu uaiin tura chiah khatin lusawk hiangah an tar a, a hmuiah an ang thlen a. Tin, Isua'n uaiin tur chu a lo inzawh chuan a kin ta a ti a. Tin, a lu a kun a, a thar ho a thlah ta a. Tih leh Petera lehkhathawn pakhatna. Petera lehkhathawn pakhatna. Kum kum khat zan sawm atangin Pathian thu ngaithla leh a. In chunga khawngaihna lo thleng tur thu thil lawktu zawh nei ten Krista thlarau anmahnia awm chuan Krista tuarna tur te leh chu mi hnua ropuina awm tur te chu a hriat lawk tir lai lai te khan eng hun nge ni, eng ang hun nge ni a hriat tir thin. Tih suihsuah tumin chu chhandamna chanchin chu an zawng a, ngun takin an sui thin. Chung thu chuan mahni rawng inbawl lovin nangmahni rawng an bawl zawk tih an hnenah hriattir a ni tawh. Chung thu chu van atanga tirhchhuah Thlarau Thianghlim tanpuiin chanchin tha tirtu che u khan tunah an hrilh cheu a. Chung thil chu van tirhkohten bih an duh thin a ni. Lalpan thu kan zah tlang lo ni sawh sawh se. Amen. Lalpa chung ber kan Pathian dik tak in chawhnu hun pawimawh takah i sipai te, i tlansa te, i tuarsak te, an ai i awksak te, i hmaah nangmah chawimawi tur te, nangmah be tur te in kan lo kal khawm a. He hun tha min siam sak a, kan lawmna i hnenah ti lang tur te, nangmah sipai buk tur te, nangmah pe tur te a kan lo kal thei avang hian kan lawmna i hnenah lawm thu kan hriat che. I thu kan ngaihthlak tak te kha kan hnenah thusawi nan hmang la, Thlarauin min kawl la, Thlarauin thu min sawi sak la, Isua hmingin kan dil che. Amen. Levin nia kan thupui kha an pe chauhin ka ring a, a kin ta ti a ni a. Kraws chungah Isua'n thusawi pasarih a nei a, chhung zinga pakhat chu a ni. Kraws a khenbeh a nih mek lai khan, Ka pa, an ni hi ngaidam rawh, an thil tih hi an hre lo a ni, tiin heng pettute a tawngtai satna thu kan hmu a. Chumi dawtah chuan a rual a khen ve ve pakhat hnenah, Vawiinah ka hnenah Paradis-ah i awm ve ang, a ti a. Tin, chumi hnuah Johana hnenah, Kraws bula lo awm ve. Johana hnenah, En teh i nu kha, a ti a. A nu hnenah, En teh i fapa kha, a ti bawk a. Chumi zuah chuan, Ka Pathian, ka Pathian, engah nge mi kalsan? a ti leh a. Tin, chumi hnuah ka tui a hal e, a ti a. Tin, ka pa, i kutah ka thlarau ka kawl tir e, tiin a kin ta, a ti a. Chungte chu kraws chunga Isua thusawi pasarihte niin a kin ta tih tak hi vawinia an thupui chu a ni a. Isua Krista thihna tur chungchangah leh Khawvela lo kalna chungchang thuah hianin Pathian kut hnu, Pathian remruatna chhuitu apiang ten thil tam tak a Pathian zia hriatna tur an hmu thar zel a. Israel fate a thlang a, Abraham a ko a, a bikin an hnam a buatsaih a. Chumi atang chuan he Fapa Isua Krista kan tana min tuarchaktu tur hi a lo chhuak dawn a ni tih a puang lawk a. Chumi avang chuan Israel hnam chu puat takin a enkawl ta a, a tana tling turin a buatsaih a, mahse tlin lohna tam tak a awm a. Tichuan chumi a buatsaih Israel te chu Isua Krista lo chhuahna tur an nih ang takin Pathianna a en bik hnam an ni ta a. An hun laia khawvela thil inher zawng zawng kha anmahni avang leh Isua Krista vangin a inher a ni. Khawvel sawrkar lo ding chhuak kha a khawvel sawrkar a kha a hmangaih vang a ni lo a, Israel fate Isua lo pian chhuahna tura a buatsaih te tan veka a buatsaih an ni a. Assuria sawrkar kha engmah enge Pathian hian dundina ropui taka an awm kan tih chuan Israel hi an sual avanga hremtu atana a buatsaih an ni a. Chu mi purpose chiah chu khawvela an rawn din chhuah chhan, Pathian in a ding chhuak tura a ti nasa a ni. A ni leh Babylon kha engvai nge Pathian in a rawn din chhuah tir kan tih chuan, Chumi Israel fate hremtu Assuria sawrkar chuan an tih luat tuk avanga hrem leh pe leh tur leh la leh tur atana Pathian ina a ruat te an ni a. Tin, chumi piah lamah Juda hnam hnihte lam sala man ve tu tungtu atan Pathianin a buatsaih te an ni. Chutiang chuan an vela sorkar inher zawng zawng kha anmahni leh Isua Krista chunga Pathian remruat, Pathian thil tum lo thlen dikna tur atana a ruahman te vek an ni. A siamtu chuan Isua Krista chungchang thu sawiin, Amah leilung a inher laiin leilungah amah an zalh a, a ti a. Isua Krista chungah khan khawvel a inher mup mup a ni, a tih lai khan sorkar lo ding chhuak leh a thu leh zawng zawng kha Isua Krista avangin Isua Krista chunga Pathian thil tum tih puitlinna atana Pathianin a her tir a ni. Tichuan Babulon chu an sal an sal sal tang turin Sala hruaitu tu tur atan Pathian na ruat a nih ang takin Juda te salah an hruai a, tin, Israel te sala lo mantu te thlengtu leh hnehtu an ni bawk a. Mahse, chumi dawtah chuan chung mite pahah a dinchhuah tirna chhan zawh a nih hnu chuan an sal tanna atanga chhuah a Juda hnam din thar lehtu tur atan lal dang Pathian na buatsaih leh a chu chu Media leh Persia lal a ni a. Khawchhak lam atanga lal lo kal tur a ti a kha. Chumi sa lo kal a chu chuan Babulon sorkar ropui tak mai chu a rawn hneh ve leh ta a. Chu pawh chu Pathian ruat, Isua Krista chunga Pathian thil tum te tih puitlinna tur atana Pathian remruat a nia vanga lo lian mai an ni. Chuan chung mite chuan an rawn chhuah a, Israel ten an ram an an luah leh ta a. Israel ram an luah leh a. Sorkar an intin a, tin, chumi hnuah chuan an tih tur atana Pathian in a tih kha an tih zawh chuan anmahni hnehtu turin Greek lalram a rawn tir leh mai a. Pathian ram atangin a rawn lian chho a, a rawn chak em em a, an hotu pa ber a tir a, an hotu pa ber Alexander the Great an a rawn hruai a, Daniel-a phei chuanin Daniel-a book a en chuan lei pawh rap lovin a lo kal a ni a tin. Kha Lal Alexander the Great kha Pathian ruat angin. Sawi Pathian ruat a ni a lan chianna pakhat chu khawvel huap sorkar din a tum a ni Alexander the Great kha. A thil tum ber Greek lal ramina an tum ber chu khawvelah hian sorkar pakhat chauh a awm tur a ni a, tawng pakhat chauh a awm tur a ni a, sakhaw pakhat chauh a awm tur a ni a, Culture pakhat chauh awm tur a ni an ti a ni. Sorkar pakhat, sakhaw pakhat, tawng pakhat, culture pakhat. Chumi din tur chuan Alexander the Great khan khawvel lak a tum a. Chu chu Juda te chuan he lei lal ramah chuan hei hi a hnuhnung ber tur a ni tawh a, chumi zawhah chuan Messia lal ram a lo ding dawn a ni an ti a ni. Chu chuan beisei dan a ni. Mahse Pathian remruat dan chu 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 a lo ni chiah lo. Chuan chu Alexander the Great leh a thlaktu Greek lalram lo lian ta zel a ka hnehtu sorkar dang a awm leh lo ngai ta. Chumi rawn hneh leh tu atan chuan Rome sorkar hi a lo ruat leh ta a. Pathianin Rome sorkar a rawn tum ding a, chu chuan Greek lalram chhe thei lo tura an ngaih, khawvel huap sorkar dintu tura an ngaih a kha a rawn hneh ve leh ta mai a. A ni leh engvai nge chu Rom sorkar chuan chu sorkar chu a rawn hneh ve leh ta, Greek lalram chu a rawn hneh ve leh ta kan tih chuan Pathian remruat thu. A chhan chu Greek lalram in Cross a ken beh hi inkemna atan an hmang lo. Babylon pawhin Cross a ken beh hi inkemna atan an hmang lo. Cross a ken beh misual kemna atana hmangtu chu Rom sorkar a ni. Chuvang chuan Isua thih hun takah Thing a khai ta piang chu Pathian a han che tawng an ni tih kha lo thlen theihna turin Rom sorkar misual khenna atana Kraws a khenbeh hmangtu ngei sorkar kha Isua khenbehna hun a lo thlen chiah hian a sorkar a ngai tlat. Chu chu Pathian remruat dan lo ni a, chutiang chuan khawvel hun inher pawh zawng zawng kha chhut ula, Isua Krista velah khawvel a inher mup mup a. Amah leilung a inherh laiin leilungah amah an zalh a ni. Chu Isua Krista-in a tuarsak amah ringtute, amah ringtu a fate vawiin nia amah be tura helai lo kal khawm te, khawvel pumpuia Isua Krista ringa vawiin nia Isua Krista tuarna avanga lawmthu saitute velah hian khawvel hi a inherh ve leh tawh thung a. Tunah hian kan khawvel kalphung zawng zawng hi kan ngaihtuahna zawng zawngin ngaihtuahin chhut. thiam ila chuan Kristian te tan hian khawvel hi a inher a ni tih kan hre thei ang. Mahse chumi ngaihtuah chu mi tlem te an ni. Israel te leh Isua Krista velah khawvel a inher mup mup ang khan Kristian te velah Kristian te tan khawvel hi a inher mek a. Chumi inher mek chuan kan phun tawp a ti hnai zel a ni tih hi a chiang a ni. Chung ang zawng zawng chu vawinia kan sawi hman bawk ang. Tichuan chu Isua Krista hun tawp a lo thlen dawn chuan Kraws-a khenbeh inthemna atan hmangtu Rom sorkar ngei a lo ding chhuak a. Chumi an roreltu atan chuan Jerusalem khawpuiah Rom lal Kaisara aiawh Pilata a awm a. He Isua Krista hi Pathianin tling a tih van atanga rawn tirh, Mari kaw chhunga a rawn dah, mihringa a rawn chantir khan, Hebrai ziaka kan hmuh dan chuan amah Isua Krista ngei tawng chhuak a, a Pa hnena a sawi angin a tawng angin hetiang hian kan hmu a. Khawvela ka lo luh lai khan taksa reng reng ka nei lo a. Mihring te tana hlan tur taksa ka nei lo. Mihring te tana hlan tur nei ngai si, Israel te Juda ho ten ran an hlan a, beram an hlan a, an sual aiawha beram leh kel te an hlan ang khan hlan tur ka nei si lo a. Chumi avang chuan nangin ka pa taksa mi siam sak ta a, chutiang taksa nen khan awm ve leh chuan heta hi ka awm e, i duhzawng tih turin ka lo kal e. Ka ti ta a, a ti leh ta. Pathianin a fapa Isua Krista chu taksa nei lo a khawvela a rawn duh tir kha. Taksa neiin Mari ka chhunga ka lo piangin taksa neia han awm a, amah pawh han puitlin ve leh kha ka pa. Beram thisnah, ram thisnah, chumi thuainah chuan lawmna reng reng i nei lo a, ram thisnah lawmna reng reng i nei lo a. An inkhawihna hian lawmna reng reng i nei lo a, chumi avang chuan hei tan tur i lawmna ngei taksa mi i pe ta a. Heta hi ka awm e, ka pa, i hnen en hlan turin, heng khawvel mite aiawha an sual aiawha i hnen en hlan turin he ka taksa hi ka pe e. In pa hnenah a inhlan ta. Chumi thu chu Hebrai ziaktu in min hrilh a ni kha. Chung thu chu engtin nge tih kha Peteran Zawlei te zawng zawng khan he hun thu hi an thil lawk thin a a ti. An thil lawk thin a, eng hun a thleng tur nge ni ang le tiin ngun takin an ngaihtuah an chhut an chhut thin a ni lia. Pathian thu hian a tir atangin Genesis atangin Isua Kraws hi a rawn tum. Vawiin ni ang hi Kraws a Isua thihna tur hi a rawn thlawk ngat ngat a, a rawn tum ngat ngat a. Chumi chhui lova a beh bawm a, a va pu te an buai thin a, Paul an chhuahsan thin a, Sakhawlh an au thin a, chutiang ang chuan. Amaherawhchu chumi chhui a hmutu te chuan Kraws ah Heta ngei hian ka nunna chu Pathianin min lo siam sak a ni tiin Pathian hnenah lawmthu an sawi thin a ni. Chumi ka hmuh vang ai Genesis atangin Kraws awkin Pathianin kawng a siam a ni tiin chumi kawng chu thisen zelin a chhinchhiah a. Hebrai ziaktu vek chuan Isua Krista thisen chungchang thu sawiin khawvel pumpuia Pathianin mihring a siam tir atanga Mihring thisen chhuak hmasa ber chu Abela a ni a. Abela thisen aia thu tha zawk sawitu Isua Krista hnen thlengtu kan ni, a ti a ni. Abela thisen aia thu tha zawk sawitu Isua Krista hnen Rinnia hian kan thleng a ni. Chu Isua Krista hnen ngei chu thlarauin min thlen a ni. Chumi thu chu zawlei ten a lo puang lawk a. Zawlei lo tawh zawng zawng chu tum re zawlei kan tih khan Israel te atangin a awm hmasa lam atang khan zawlei zawng zawngin an puang lawk a ti kan Bible chuan zawlei zawng zawng te khan an puang lawk a zawlei hmasa berin a puang a a dawtin a puang leh a a dawtin a puang leh a a lo rei tur kha an hai tulh tulh a cross kha an hai tulh tulh a an thupuan pawh chiang tulh tulh a ni kan chhuat chiang duh chuan Malakia te phei chuan Lalpa ni chu lo thleng dawn. Naktuk lawk a lo thleng tur angin an sawi a hnai tawh. Lalpa ni ropui tak leh rapthlak tak chu a lo thleng dawn. Chumi hma chuan Elisa ka rawn tir ang, a ti a. Chu Elisa a rawn tir chu Johana Baptistu Johana kha a ni. ni tih Pathian thuin min hrilh. Chanchin Tha Mathai ziak kum 11 ah leh kum 17 ah khan chiang takin chu Johana chu Baptist tu Johana chu Elisa, Isua lo kal hma lawka Kraws-a thih hma a rawn tirh tur a ti a kha ni tih hi Bible in chiang takin min hrilh. Tichuan Zakaria zawlnei hnuhnung lam te, Malakia zawlnei hnuhnung te kan han chhiar chuan he hun lo thleng tur hi a hnai tulh tulh a ni. Chung zawlnei zawng zawng te chuan engtikah nge lo thlen ang le? Pai min hmuh tir a, Pathianin min hmuh tir a, Fapa Isua Krista chu khawvelah a lo kal ang a, a lo kal dawn a, misual te tlan dawn a, tlanna turin a thi dawn a, mahse engtik a lo thleng tur nge ni ang le? Teh nghak hlel takin an thlir a, a hun an hre si lo va, an chhut an chhut thin a, a ti a nih kha. Zawlei ho te khan hmuan chak a ni. Wendy hi Wendy pawimawh zia hi zawlei zawng zawng in lo thlen ni tur an chhut a ti. Chu chu a ni hleinem. Van van tirhkoh ho te pawh khian hmuan chak an rawn bih a ni a ti a nih kha. Van van tirtu ho te pawh hian engtin tak nge niang le Pathian fapa in khawvel a rawn bawl dan tur chu helai Pathian ropui tak Pathian fapa Isua Krista kan chawimawi hi khawvel a chhuk ang a, mihring ah chang ang a, chu a rawn bawl na chu engtin tak nge niang le tia hmuh chak in van atang hian an bih thin a ni a ti. Chumi hun lo thleng tur a chu chatiang khawpa van pawhin hmuan chak, van mite pawhin a hmuan chak. Zawlei kal tawh zawng zawng ten an ni tur an chhut an chhut a kha. Vawiin hian keini hi kan a changtu kan lo ni a. Hei hi a tak a ni, a tak a ni. Khang zawlei zawng zawng khan an buang a, zawi zawiin a chiang tal tal a, a hnai tal tal a. Chu Lalram chu Krista lo thlengin Chatuan Lalram, Juda ten lei Lalram an bel kum sang, an beisei a kum sang Lalram an beisei na hmunah chu Isua Krista lo kal chuan ni lo ve, kum sang khat atan mai ni lo, Chatuan Lalram zawk ka buatsaih sak chu a ni. Chatuan Lalram, heta tangah chatuan thlengin in ta a ni e. Chumi atan chuan ka tuar sak dawn chu a ni. Chu Fapa Isua Krista chuan chu chu nia mi tuar sakna chu chu nun chu vawilah hian kan nei thei. Chumi a tuarna chuan Kraws-ah thu pasarih a sawi kan tih kha. Vawinia hian chu veng khan kan han chang thlan tak a chu a kin ta tih kha a ni a. A ni le Kraws-ah hian Tale chuan a kin ta a tih theihna turin eng thil thil te nge kin? Eng thil thil te nge kin? Kraws-ah khan Kraws-ah thil kin ropui tak Kraws-ah lo awm a chin a, thil kin ta ropui tak pakhat chu Juda te inkhawina Beram thisen kel thisen te a lo inkhawina thin a ban. Ran thisena a lo inkhawina thin a ban. A hma chuan thisen kha pawimawh em em ka sawi ang a, Genesis atangin thisen a pawimawh. Hei ka sawi fo thin tunlai hian Aigupta an sal ta la kha san chhuah dawn pawhin thil mak nasa ropui tak tak a ti. Mosia tiang rula chang a ropui lutuk rap pawh rap thlak ang. Hetiang kha nia ta te a tiang dah a rula chang mai chu a ni a lo tia la a, a tiang a lo ti leh mai. Chumi chhuah chuan rial a lo tla in chunga deng bawk tih mai mai ni lo. Bawng te pawh deng hun khawp rial lian pui pui te a lo tla a, mahse chumi avang chuan Pharaoh-a'n A bawi te saw tu zawng reng reng lo. An tuin tur zawng zawng thisen ah a chang a, len tur nei lo in an awm. An in tur a pek thisen a lo. Mahse Joseph chu chaw tur thiam mak avang pawh chuan Pharaoh-a'n a bawi te, a sal te kha chhuah tum chhuang reng reng lo. Thimram thlak tak a lo thleng a, Israel fate awmna Gosen ruang chauh eng ruat siin Aigupta mite awmna zawng zawng a thim vek. Electric a thim tih mai mai ang kha a ni lo. Thim chhah tak an chungah a lo thleng a, mahse chu thil mak avang pawh chuan Pharaoh a buaina chhuah chuang lo. A tawpah eng nge lo thleng ta kha? Ran in tal anga, Beram in tal anga, in ei khawp in in siam anga. Chumi thisen chu kawngka bianga in ta nia, chumi zan ngei chuan in chhuak dawn a ti ta. Ka u tih hlum nasa. Chumi zan ngei chuan in chhuak dawn. Kawngka bianga thisen an tat a, chuta tang chuan an chumi zan chuan an phur tur zawng zawng phur sa vek turin an ram te pawh ral thei tura siam sa vek turin Pathian in a hriat tir a, hmanhmawh takin in chhuak dawn a ti. Chumi avang chuan inring rengin an awm a, inchaw pawh ding chungin ei rawh te dik a, ding chungin an ei a, chumi zan ngei chuan an chhuak ta. Thil mak ropui tak tak te avang ni lovin thisen avangin an chhuak a, thisen avangin. Chutiang zel chuan Israel ten thisen an ngai pawimawh em em a, An ngaithlam zawng zawng thisen a tih thianghlim a nia thisen an theh a. Vawinia hian chu chuan a hmang ti ta ia chuan kan khuang zawng zawng te, kan la u zawng zawng te, heng kan music instrument zawng zawng te thisen theh vek tur a nia. Chutiang a tih tih thianghlim ngai chuan mi sual a neih chuan a inthawi tur a ni. Ti a ni a, ram thisen nge inthawi tur a ni. A beram a rawn keng ang, a inthawina tur in lam atangin a beram zinga tha ber a rawn keng ang. Kha thil ti sual pawh khan Puithiam helaiah a lo awm a, Puithiam chuan a beram chu a lo la a. Helaiah hian thil ti sual pawh tual khat pawh kha din reng laiin Puithiam chuan unaupa eng ei tih sual a a ti reng lo. A beram rawn kai tawk a tihsual a zawh reng reng lo. Eng in tihsual tih sela chuan tual ka that a lo awm mawle tih mai tur kha ding reng laiin ngui taka dingin a thil tihsual avanga ngui taka ding a helai a awm lai kha tual ka that a lo awm mawle tia ngui taka awm mai tur kha a zawh tuk reng reng lo pui thiam kha a en hmawk en duh lo. A beram rawn kai ringawt kha hela a hmel ka ngai lu thleng in a hul tawh lai chu a awm em? Van ser a awm em? Pian sualna a awm em? A ke tin a inzen tlang em? Pathian kum ta berau thianghlim a ni em? Chumi ringawt chu an han zir ta a, chumi a berau chu a tin chuan Puithiam chuan misual lam hma ve a, a tin ta. A ti a thin. Puithiam chuan Teteles ei a pin ta. I sual chu a pin ta, sual i nei ta lo. He beram ram chu Pathianin a pawm ta, nang chu thianghlim i suak ta. Chutichuan Isua Krista kraws a thi a, Krista thisen a chhuah chiah khan Lal Isua'n kraws lerah a ramai tawngin, Tetel Esai a kin ta sual in nei tawh lo. Ram thisen a inthawi a chu a kin ta. Vaini thleng hian Juda te ram thisen a nei thawi leh ta lo. Anmahni zuk zawk teh u, Temple a awm loh vang lawm an ti mai thei. Mahse Pathian remruatah chuan Mi zawng zawng sualna te thianghlim tur Krista thisen na chhuah tawh avangin ram thisen a inthawi a ngai tawh lo. Ram thisen a inthawi a ngai tawh lo. Chumi avang zawk chuan ha ram thisen a kin tak zawk avangin an inthawi ta lo mai. Juda te dan ina a phuar a. A tin ta. Chumi avang chuan Juda te dan Krista tlanna hma chauha a entirna atana an lo hman tur anga keini khan a chul lo a tin ta. Kraws-ah khan a tin ta. Chu tin ta tih a rawng a Tetelestai an tih chu kawng hrang hrangin an hmang. Puithiam khan helai berah Matua berah zat an tin khan Tetelestai a tih kan tiang chiah khan Sialhaw nuin a pi in a ti tura a tih a kha a pi in heng hi va ti rawh aw heng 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 hi va ti rawh a ti a kha kha Sialhaw nu khan an ti zar zar a a tih zawh vek hnu khan a pi hnenah va kalin ka pi Tetelestai a va ti a ka ti zo ta vek e engmah hi chu ram ta lo ka ti zo vek ti tur a min tih zawng zawng pawh ka ti zo vek tihna. Tin chuti lo zawk chu sui leh ta ila. Miin pawisa va zawi zawi rulh turin dawrkaiah thil a la a, thla tinin a rul ta a, a za tawp berah a rulh zawh vek ni chuan pawisa va pe a, chu sumdawng pa chuan a pa bu a en a, an ti hmawk hmawk a, hemi hi heti pe a, hemi hi heti pe a, tunah chuti zat chu i pe a, i pe tlat a. Bat i nei ta lo ve a ti nan te tel estai a ti a, bat i nei ta lo a ti ta mai. Zatir chuan Cross ler a la leh chuan thu dang tam tak pasarih lai a sawi zingah te tel estai a kin ta a ti hian keimahni lama sawi leh a pa nen lama in report lai Ziah loh hnu, a thil tih zawh vek hnuah a pi nena inreport ang kha Jesu Krista chu tirh a nih ang taka khawvel mite tlanna tur ta a thawh zawh khan a pa hnena inreport a, a pa lam hawiin cross leh rawngin ka pa ti tel leh sai ti tura mi pek zawng zawng kha ka ti zo ta, a kin ta tih tur kha a awm tawh lo. Tlanna hna chu ka thawk zo ta. Mihringte tlanna hna chu ka thawk zo ta. Ka pa tih tur mi pek kha ka ti zo ta e a tih nan. Chutah mihringte lam hawiin cross leh reng mihringte lam hawiin thil leh sai a pin ta, insualna chu a pin ta. Pa lungawi ta. Chhan ka min ni ta, ka tan sawi ni ta. Thil sual zawng eng a ti chuan se a pin ta. Sawi zai na tung a Lalpa lungawi kum thu sei tur a lo kal. Lalpa lungawi kum thu sei tur a lo kal. Pa lungawi ta a rawn len. Pa lungawi ta in sual chu a kin ta. Sual in nei ta. A va pawimawh em? Vai nen hian chu chu kan ring. Chumi ringtu chu nen Krista min kan ta sual kan nei ta. Pa in a ngai tam ta. Kan nitin tih sual Pathian nen ngaihdam dil. Vawinia pawh hian chu Isua Krista thil tih avang chuan lawmthu sawiin a siamtu khan engtin nge tih ang number 338 na kan va buah khan kan i tan ka pe ka thisen tuar buang nangmah tanna tur che thihna i chhuahsan nan kan kan i tan ka pe enge lo pek ang che cross ler atangin a kun ta kan nun in tan ka pe ta kan la hruaitu te nei mai pawisa se chu chhung chuan Pathian nen a lawm thu se a sual a kim ta. Ka dik lohna zawng zawng chu Krista a kin ta. Pain min ngaidam ta. Chu chu Isua aw ngei a ni. A kin ta, Isua a kin ta tih hi ka ka lawm em tia Pathian hnena inhlanna nei duh apiang te tan zai rawh kan hi kan hmang a. Kan la hruaitu ten heng min hruai a kan sak chungin thu chung hian kan sang a, chumi chhung chuan inhlanna nei duh piang te zahre dawhkan a kal turin an insawn a ni.